Tun tumah hian Pu Zuala Bill Khawthlir ami sermon kan ngaithla leh thei dawn a, a lawmawm hle mai a. Kan channel ah te Pathian thu in rawn sawi thin a, a lawmawm ka ti a. He channel ah hian thupuan tur, sermon rawn sawi tur, tunlai kan ram boruak hrim hrim rawn sawi tur te tan hmun a awm reng a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle Pu Zual chibai le. Chibai le. Umm enge nangmah i dam tha em? Dam tha e aw ka tha a ni mai aw. Aw a lawmawm e. A nih chuan ah thu dang ka nei duah lo anga nangmah hun han la chho leh la tawh. Aw hei vawiin hian Pupuia channel ah Pathian thu kan ram Pathian a min hruai dan, kan hnam a Pathian lo inpuan dan leh kan hnam chungchang Israel te Pathian Jehovana a lo sawi dan, min thlirna tlang leh min rawn zawn chhuah dan te sawi kan tum a, Eden huan atangin kan tan anga a ler tawp thlenga Pathian thil tum goal Jentail te hnena tih lanna eng leh a mi Israel te ropuina tur, Jentail te hun zawh Israel te ropuina tur sawi thlen kan tum dawn a, chuvangin kan sawi kim seng hauh lovang a. Amaherawh chu lo ngaithla tin kan hnam Zofate leh Zoram min zawn chhuah dan, Pathiana min en dan leh kan vawiin huna kan hnamna kan rilru put phung tur khawi lam nge kan hawi tak ang? Isua Krista hian khawi lam nge hawi tura min tih tih sawi then kan tum anga Chu kan thil sawi tum chu kim chang lo hle mah se kan man thei turah khan ngai a ni. Vawiin hi Mizoram State Day a ni a, Zoram tan Zoram pumah tawngtaina hun an hmang mup mup tih kan hria a, ni e, tawngtainain Pathian kan dawr nasa hle, hengte pawia tobul chu kan Pathian i ni. Awle kan thupuiah lut dawn ila hei thil mak ve deuh hi ka dawng mai mai lo va, marawh chu Pathianin mimal taka min hruaina kawng mak tak tak hi chu sawi tur ka ngah ve hle mai mahse helam hi ka kal ngai lo va, Pathianin a kan rama tumpui hnam hnam issue chin hi sawi mai ka duh deuh thin a. Marawh chu thil chiang em em mai ka dawn ve rawt erawh chu han sawi ila. Sangkhat zakua 74 August thla chawhnu lam a ni tih chu ka chiang ngei mai a, ram lum taka nia saruakin khen chair-ah ka thu a, chutih lai tak chuan chawhnu lamah hian ka thinlungah hian ziak Ka mit chuan ka hmu lo va, ka thinlung mitin ni berin ka hria. Ziak chiang kek kawk hian Mizoram Pathian Eden tih hi a rawn ziak chiang em em mai a, aa chiang tak mai hi ni tawp mai ri si lo, aa mit a hmuh ni si lo khan Zoram Pathian Eden Chu chuan min chhawng dawt mai a, mak hi ka ti khawp mai a, ehe! A va mak dawn ngai ve. Pathian Eden a nih chuan Eden-ah chuan huan a siam a tih kha ka ngaihtuah ta a. Zoram Kohhran zawng zawng hi, Zoram mipui zawng zawng, Zoram chhung hi Pathian huan kan lo ni reng mai tih kha a rawn chiang chho ta. Chuan ka dawng chiang chho ta zel a. Zoram hi ka Eden huan a nih avangin lo ngaithla rawh le tiin a tuk lam atang khan a rawn chhunzawm ta tak tak a. Zoram ka hung himna chu ka huan a nih phawt avangin ka huan a incheng a, ka huan thlai te in ni a. Chuvangin ka mi leh sa te nia ka hungna che u chu Zoram tlangkang te, lir nghing te, Tuilian rapthlak ramdang nan tawrh ang chi te, nisa lutuk avanga thihna te, khawvawt lutuk avanga thihna te, hripui lian pui pui mi ramin an thihna chi te, ah khatiang chi zawng zawngah khan in ram hi ka humhim a ni. Thlipui rapthlak pui pui, a khawpui lian a khawpui lian pawina an tawrh dup dup na ram te chu nasa tak a nia, in ram erawh chu in chhe te te in sa a, hei thangthar chuan an sawi ta ila kan hrethiam lo mai dawn tawh si a, ka dawn dan tak chuan Sangha chu ka 74 te kha chu Zoram hi hman tawh tak a nia. La hmasawn lo tak kan nia. Rangva in pawh hi rangva in a awm lo pawh hi kan la tam ngiang mai a. Chuti lai dawnah chuan thangthar chuan in hrethiam kherin ka ring lo va. In ram in hnam thlipui laka cyclone laka ka humhim hia chu en rawh. In in sa dawn a, ram ngaw chhunga in lut a, thingtuai te te in la khawm a, ke chawn rual te in la khawm a, ban a in phun a, ram hruin in chawn a, ram hnuai mau in bang in ping a, ram hnuai mau a chhuat a in hmang a, a chung te chu ram hnuai hnim in chih mai mai a. Chuti chung chuan in ramah hian thlipui avanga thih vak vakna leh chhiat vak vakna te a thleng ngai reng reng lo a ni. Chuan in ram ka humhim nei en la rap pui tak a nia, chuti chung chuan mi in hre thei si lo vang. Tin, ka hnam, ka mi leh ka sa, ka remruatna hnuaia ka din te in nih avangin ka mit leh Ka kut in hman thiam hunah chuan in ram lei hnuai ka ro phum ruk te hi in la hai chhuak dawn a ni. Tunah chuan ka mit leh ka kut in la hmang thiam lo, hmang tlak pawhin ni lova. Tin, ro tha leh sum leh pai kawl tlak pawh in la ni lova. Chuvangin engmah hi ka la hrilh duh lo chu a ni. A hlimthla in ramah ka lo siam tawh vek kha. In pi pu te khan an fate rintlak an nih hma chuan an ro neih ang kha a rukin an fate hriat loah an phum thin a, an tangka te an phum a, tin an chhival tha te, an rangka chak kawl te, an lunghlu kawl ang chi te an phum bo thin. An fate rintlak a nih hma chuan an hrilh ngai lo a ni. Chhang te kha In hnena in hnam zia tura za ka lo kham tawhna a nia. Tunah pawh hi in ram hnuaiah hian, leilung hnuaiah hian thil tha tam tak ka dah a ni. Mahse rintlak in la ni lova, ka mit leh ka kut ke in la hmang thiam si lova, in puitling lova engmah kawl tlak in ni lo a ni tiin min hrilh a ni. Tichuan, khalamah kha Thil tam tak kan ram leilung chungchanga min hriattir kha tam tak la dawng mah ila, Mizoram Pathian Eden, Pathian ina rotha tinreng a dahna hmun, hmana Bible-a Eden kan hmu ang tho khan thil engkim, hringfate ei tur chi zawng zawng engkim mai intodelhna tur a dah sa vek a, Adama pawh kha A enkawl leh a veng turin a dah mai a ni. Hnathawk vak vak emaw, engmaw ti taka ti turin a dah chuang lo. A di engkim mai i ei thei a ti a, dah sa khan a enkawl leh veng turin a dah mai a ni. Keini pawh chu Zoram hi ka eden huan a ni a, Zofate hi thil awmsa engkim ka dah ah hian a enkawl leh veng turin ka dah chu a nia. Mahse, ka mit leh ka kut ke in hman thiam si lo vang leh rintlak in nih lo avang hian thil engkim hi ka la hrilh lo cheu a ni, min ti ta a ni. Chu chu chuti chinah chuan ka rek vung ang a, Eden ka hmuh chin zawng zawng Mizorama thil rawn inlet engmaw kha chu sawi lovin chanchin tha lo luh dan atang khan kan chan leh tawh ang. Zoram hi Pathian Eden a lo ni ngei mai tih hriatna chu Pathian remruat ang chiahin 1982 dar phawk a zawh leh dar phawk a hnenah chuan in ramah hian Mi ngo tuipui ral mi ngo ka rawn tir anga an thu lo awi ang che u. Kumpinu hnenah lehkha pawh ka thlak tawh e, a ti a ni. Chuang chiah chuan Sangkha 114 ah Kumpinu atangin mi ngo an lo kal ta a ni. 1994 ah a mak te ania, khatiang em em a ram kil khawr Mizoram, ram pan har, zawl pawh awm hlei lo, tlang ram chik kawng awm reng reng lo 1994 ah a lo luhna kawng ber chu Khawvel te ah lui te reuh te, tlawng lui ah lawng te reuh te chi in Mizoram Aizawl a lut thei tawk a ni. Khati khawpa ram pilril ah khan Pathian chuan a hnam te a aiawh in sap mingo a rawn tir ta ngei mai a. Eden huan ah khan Adama Pathian in a zuk pawl thin ang chiah khan Pathianin sap hmangin rawn pan ve ta. Sap khan Eden huana Pathian min lo dah sa ngat mai. Minung mihring ve mai mai nun khawvel nah pawh nunna nei ve lih lo mihring ve mai mai kha sap hmangin chanchin tha in min rawn thawnung ve a. Sap ho khan min hre khawp mai. Israel kan nih te kha an lo hre em em mai ni. Mahse Pathian chatuan programme ah chuan Adama thla vaivut a siam lei vaivut kha min rawn thawnung ve ta ngawt mai ni. Mingo te hmangin sapin min rawn thawnung ve ta a, chuta tang chuan chanchin tha ah minung kan lo ni ve ta a ni. Tichuan sap remhriatna in Pathian remruat ni bawk siin Israel kan nihna chu chanchin tha Zentel Adama thla veivat a siam Zentel te hnena tih lanna eng chanchin tha in min an thawh min an hrilh chiah kan an ei chiah khan kan Israel nihna kha a thi ta hmiah mai ni. Israel chhungkua lo hi chu khawvelah chhungkaw dang reng reng hmel hriat ka nei lo va. Chuvangin, ka rual taka Israel te nen kan kal theihna tur hian an sualna pawn ka hrem thin a ni, a tih thin. A chhungkaw hmel hriat chu Zente chanchin tha a Pathianin sap hmanga min rawn hriattir kan rawn pawm chiah khan Israelna chu a lo thi ta hmiah mai ni. Adama min nung kha a lo thi ta. Israel kan nihna Pathian min awmpui thinna chu Pathianin min chhuahsan daih. Israel hnam, a hnam thlan, a hnam ruat, a kaihhruai engkima humhalh thin a kha. Zentel chanchin tha Adama thla vaivut a siamte tih lanna eng mai te tura a sapin min rawn tuah a, aw kan lo ti a, kan puithiam zawng zawng ten an inthawina te pam tul ta vek a, sap thu kan lo awih chiah. Kha Pathian thu kan awih chiah khan Pathian chhungkua kan nihna chu Pathianin min chhuahsan ta, hnam thi Israel hnam thi, hnam bo, hnam nihna pawh inhre ta lo kan nia. Miin Kuki an tih chuan nghet takin kan pawm a, Chin min tih chuan nghet takin kan pawm a, Thahdo min tih chuan chumi min tih chuan min ti apiang kha nghet em emin kan pawm a, A tawpah Aizawlah thingtlangah Aizawl tlangah min ngo a mihring hmasa tlem a zawngin Mizo kan inti a, Lusai sapin a min tih te kha Mizo kan inti a, kan inti Mizo ta mai mai a ni. Tichuan Israel kan nihna chu a lo thi ta tlat mai a ni. Tichuan hei hei Eden huan hunghalhna Eden huana hungna kha chu kan hnamah hian a awm ta zel a, Pastor Chhawna hnenah pawh a lo sawi a, In ram chu hrat vun charin ka hung tlat a ni a ti a, Indopui pakhatah pawh kan him parh a, Indopui pahnihna pawh kan ram a lo lut tep, mahse lut miah lovin tuar miah lovin Pathian chuan min humhalh a ni. Tin, heng zawng zawng ka han sawi tak, lei min te pawh hi mi ram ang em em chuan kan tuar ngai lo a ni. Tun hnu deuhah erawh chuan lei min hi chu kan tuar ve ta a. Tin, tui lian pawh Luipui lian pahnih kama awmte chuan kan tuar ve ta zeuh zeuh a ni. Tin, in ram chu ka Eden avangin ka humhalhna che u, ka hunghimna che u tia min hrilhna ngawt pawh hi Sangkhat zakhua 74 nia kum 46 a liam tawh a ni. Chuvangin Pathian hian min la hung zel thlap dawn em tih hi chu ngaihtuah tham a ni ta. Tichuan, engatinge Sap ho kha Pathianin a hre reng si a, lei te pukah pawh Pu Buanga Zeisel Rein chu a han mut hahchawlh mumangah khan tuna i kalna te hi ka promise lan ka mi Israel hnam bo te awmna ram a ni a, a hun taka ka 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 hruai chhuah tur te ka tlawh harh tur te an la ni a, mahse tunah chuan an hnam nihna hrilh reng reng suh. I hrilh chuan i thusawi tur hi i chanchin tha ken hian pawm lo vang. Zentel tih lanna eng a ni miau a, chuvang chuan Pathian ngei khan min hre kar mai a ni Mizoram kha. Chu chu Zentel tih lanna engah zawn phawt tur, Adama thla vaivuzah kan ṭan phawt tur a lo ni tlat mai a ni. Tin, Israel reng reng hi a tirah Pathianin a hnam than niin zawng chhuakin chi thlahna malsawmna engmaw tawk pe mah se, inthlah punga Khawvel finna zir chhuaka khawvel thiamna chi hrang hrang pawt chhuak tura khawvel mihring dangte zepui hria khawvel an nun thiamna tur chuan Aigupta a tantir tlat zel. Isaka thlah, Jakoba thlah, Israel te pawh kha mi 77 chauh Kanaan-ah khan an inthlah pung tiin Aigupta-ah Pathianin lut rawh u tiin Josefa hmangin an lut tlat mai a ni. A mak thei khawp mai. Keini pawh Israel kan nih chu Pathianin min hria, min hriat zia chu Deuteronomy-ah khan Kanaan ram an la luh hma khan Mosian Israel puipa te ho zawng zawng hnenah khan, Hei, Kanaan ramah Lalpan a hruai lut dawn chu a, Khawizu leh Hnute tui luang ramah Chutah chuan in luh hunah chuan Kanaan rama ai Kanaan mite, Hivo te, Jebus ho te, a lo awm sa zawng zawng Amon Kanaan mi khang ho thil thil tha awm sa ram luah changkan sa khan in va lut dawn a, in lo hausa anga, in lo ropui anga, in lo nuam sa anga. Ka thuthung hi in theihnghilh ngei ngei dawn a. Min hawisan dawn a, chutih hunah chuan ram tam takah ka ti der ang cheu anga, tlem te tein phur phirsi takin awm ang. In va bona ramah chuan hnam mawl, mi nuih zat, a chhe a chhe lam tehkhinna in va ni zel dawn a ni tih kha Mosian Israel fate hnenah khan Pathian hriattirin a pawm a puang nghal vek a ni. Kan bo tur, Zentela kan chan tur hi a hre vek a ni. Tin, Zawlnei Isaia lehkhabu ah pawh khan Ephraim chu kum sawmruh pa kum nga a ral hmain chi tih tlak loah ka siam vek ang. Tin, Ezekiela bung 36 thuah pawh khan Nangni Jerusalem khawpui, Israel ram Pathian khawpui atanga pem chhuak a va kal chhuak ta te u, in va kalna ramah, in va chet tlatna hnam te hmaah ka hming thianghlim in ti bawrh bang a, ka hnam thlan ni lo ang maiin in awm a, ka hming in ti khaw lo vek a, chuvang ka ti boral vek mai dawn cheu maw ka ti a, mahse nangmahni hmutu cheu avangin ka ti boral ta lo cheu a, chung mite hmaah chuan ka hming thianghlim humhalh turin nangmahni hi ka san chhuak cheu a, a ti a ni. Tin, chu lo pawh chu Pathian hian hmanah Sinai thlalerah te, Kanaan ram leh Aigupta inkar thlalerah in pi leh in pu te kha ka lo hmai chhanah ka lo ep tawh ang khan nangni pawh in va awmna ramah chuan ka. In pi leh pu te thlaler ka ka hmachhawn ang khan ka hmachhawn leh dawn cheu a ni, a ti a ni. Chu chu Pathian hian Zimtir nihna tlu lutin Israel hnam kan inei kan bosal hmiah dawn tih hi a hre lawk vek a. Chuti chuan min rawn zawn chhuahna tura pawh chu Zimtir thuthlung ngeiin min rawn zawng ta a ni. Chu chu Sap hmangin min rawn zawng ta, Israel kan nihna chu chu Eden, Mizoram Eden ah chuan min rawn bum hlup der mai kan ti tawh ang chu lehlam zawngah chuan. A lehlam zawngah erawh chuan Zentel kana Zentel a min chantir tawh min ti bo tu kan Pathian hian Zentel in min ti bo miau alawm. Chanchin tha Luka ziak bung 13 ah pawh khan Duli bo kha Duli bo kha vaivut lei a hai hai a, a thai a thai a, a hmu leh ta. Bo pahnihna chuan Beram bo nia, a bo a be a be a, a puin a rawn zawng mai a. Tin, a bo pathumna chuan fapa tlan bo, keini hnam pawh hi dik tak chuan Israel kan nih inhre miah lo hian bo zawng hian missionary kan tir a, Zoramah pawh khan tun hma chuan ram danga kan tir hma hian chanchin tha hrilhin khua kan vak a, kan zawng kan inzawng char char a, piang thar eh ring thar kan hmuh piang kan lawm a ni. Chutiang chuan Pathian hian Israel kan in hei kan bo dawn, he Eden khum Eden hmasa zawk Bible in sawi ni lo, kan Eden pahnihna kan ti mai ang, Mizoram Eden ah hian Zentel in mi rawn zawng ta a ni. Chutichuan Chanchin kha Isaia ziakah chuan, Isaia bung 46 ah chuan, Keiin a tawp tur te chu a tir chang rengin ka sawi thin a, thil a tih loh te chu hmasang atang rengin ka sawi thin. Ka remruat chu a ding chhuak ang a, ka duh zawng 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 chu ka ti vek ang, a ti a ni. Hei, Chu a tir atang rengin Aigupta atanga min koh chhuah phat khan Kanaan pawh kan luh hmain ka thuthungin bawhchhe dawn a, in la bo vek dawn a, a ti tlat mai ni. Heng hi hriat lawk avangin Isaia hnenah hian a tawp tur kha a lo ziak a. Tin, Paula pawh hian Rom mite hnena thawnah khan Pathian lehkha thua chhelna leh thlamuanna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlaia ziak apiangte chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni, a ti tlat mai a ni. Chu keimahni min zirtirna turin hmanlai ziakte hi an lo ziak tlat mai a. Chu chu a nih avangin Mosia'n ka thuchhung bawhchhiain min hawisan dawn avangin ka ti darh ang cheu anga hnam tin zingah in la darh vek dawn a ni, a ti a. A tibotu Pathian ngei hi a thil tihboah chuan a fiah khawp mai. Ezekiela Bung 11 thuah pawh kan chang 17, 16, 18 velah khan Jerusalem atanga kal chhuak an tih te u, hnam tin zingah in bo zel anga, in kal zel anga, in va kal tawpnaah chuan in tan hmun thianghlimah ka rawn ding leh thuai ang, a ti a ni. Chu kan bo tawpna Zoram kan bo tawpnaah chuan kan tan hmun thianghlim Pathian nihna chu sap hmangin a rawn ding leh ta chiah mai a ni. Umm, sap ho chuan Jerusalem atanga bo kal chhuak kan hi an lo hre kar a, mahni lawkah nikumah pawh khan Japan ramah hnam bo te zawng tu pawl inhmukhawm chuan min lo hre em em. Mizoramah pawh October thlaah sap ho an lo kal a, Mizo te chu Israel kan rawn puang mai ni. Chu Jerusalem a chhuak atanga chhuak kan hi min hria ni. Chu lai te chu kan Pathian hian min hre chiang khawp mai a, a ti bo tu chuan a thil tih bo zawng turin a hun takah amah bawk a rawn che dawn. Hei, Zentel thuthlunga Zentel rama Khawvel finna zawng zawng kan zir chhuah ve phawt theih nan hnam zawng zawng te rilru leh sukthlek kan hriat phawt khawvel eng kan hmuh theihna turin Zentel thuthlungin min an kai chhuak ta. Zentel sawrkar finna zawng zawng zir chhuak vekin kan lo awm ta a. Tichuan, kum 2000 a lo ral dawn hnaih lamah 1994 ah min rawn hmu min rawn hmu chhuak ta chiah. Zentelin Zentel khawvel finna min rawn zirtir a, kum za kum za chu Zoramah Zentel Kristian Zentelin Kan lo kal ta a ni. Zentel khawvel sorkar dan pawh kan thiam tawh khawp mai. Khawvel sorkar kalphung pawh kan hre, a harh pawh kan harh, a changkan pawh kan changkang, a fin pawh kan fing. Zoramah hian i changkang tak kan khawvelah pawh kan lang tawh a ni. Tunah chuan hnam a ding chhuak turin khawvel finna te, khawvel sorkar kalphung te, scientist lam te, Eng engmah lam sek technology thlengin khawvel kan lo thiam tak avangin Lalpa Pathianin Israel kan nihna inhmu chhuaka a hranga awm turin Lalpan min buatsaih hi a chatuan program a ni. Tichuan, Chanchin Tha Matha ziak bung 15 chang 24 ah chuan Isua Kristan a rawn kal chhan a puang ta lap mai a ni. Rawngbawla a chhuah tirh lamah kal kawnga an kal laiin Zentel nu Kanaan hmeichhiain, Lalpa, ka fa chu ramhuaina mana a tibuai ni, min tidam rawh, min tihdam sak rawh, a ti a ni. Mahse, a ngaihsak duh tlat lo. A zirtir ten, Min au, min au si a, chang takin kaltir mai teh, an ti a. He fa Israel hnam beram bo hnenah a lo chuan tirh ka ni lo. Israel hnam beram bo hnenah a lo chuan tirh ka ni lo. Isua Krista lo kal chhan hi Israel hnam beram bo Mosian ka thuthlungin bawh siang a, in la bo ang hnam tin karah in la zep ral ang a, tlem te te in awm ang a, hnam maw leh a chhe lam tehkhina hnam in la ni dawn a ni. A ti ang chiah khan Israel hnam zinga beram bo hnenah lo chuan tir ka nu, zirtir ka nui ava ava kaltir mai teh an ti a. Mahse ani chuan fate chhang lak sak a, ui te hnena paih chu mawi lo a ni. Aw, Israel hnena lo kal ka ni a, hnam bo te hnena Israel te an dam hmain engtin nge Zentel an dam mai ang a la ti cheu a ni. Mahse Kanaan hmeichhe nu khan chu chu hriatin Lalpa a nih zawng a nihna meuh mai le, ui te pawhin An pute dawhkana chhang mawi tla chawmal te chu an ei ve lo mawle a ti takah khan a kal pahin Zentel nu hi a fanu a rawn tihdam sak ta a, i rin angin i chungah thleng rawh se a ti mai a ni. Chu taka chu a pawimawh ta a ni. Hei. Zentel thuthlungah kan lo lut a, Zentelin min kai harh a. Bible hi Genesis ah kan lut ve lo va, Deuteronomy te kan lut ve lo va, Exodus te Genesis te kan zir lo va, Isua Krista lo kal tan chiah Kraws atangin Sap ho khan a rawn tan. Kan puithiam te chanchin tha an hrilh pawh khan an bul tan a pui ber puithiam an hnehna chu hei hi ni. Zofa te chu in inthawi a, leng lep in inkhai thin. Rawkuaia ui mei te nena inkhai thin Kraws lem a kawkalh, thil kawkalh lapua en inzem thin hi he leng lep hi Isua Kristan a la chhandam dawn chauh a ni tih entir nana chumi nghah nana in lo inthawina in lo khai lawk chu a ni a. An han tih chiah khan Isua Krista rinah hian kan ṭan ta chiah a ni. Bible kan luh ve pawh hian Genesis aṭangin kan lut lo va, chanchin ṭha Isua Krista aṭanga Bible thu hi lut kan ni. Isua'n. Mi kawng beram huang kawngkhar a lut lova danglam a lawn lut chu ruk hmang leh suam hmang an ni. Dik tak chuan Zentel chanchin tha kan thuhril dan reng reng pawh in en ila sermon kan han dawng dawn a keini te pawh khawina chanchin tha hnuaiah khan biakinn a lo sermon ve thin hnai tawh kan ni tho a. Sermon kan lak khawm reng reng chuan zawlnei te ring lem si lovin zawlnei thusawi tha lai kan chhiar a. Genesis a tha lai kan zuk chhiar tawp a. Deuteronomy-ah Pathianin Israel fate a hnam thlan bik a nih thu a humhalh bik zia kan chhiar leh a. Chuan Isua thusawi then kan chhiar leh a, khanga kan fawm khawm a, thiam takin kan lecture ta vak mai thin a. Chu chu dik tak chuan Bible hi Gentile thuthlungah hi chuan kan rukhawm a tha lai lai remkhawmin mipui kan hrai mai a ni. Chu chu han kan thuhril dan hmang han sawi tel zawk ka duh tel mai a ni. Tichuan Isua'n Israel hnam beram bo hnenah a lo chuan tir ka ni lo, a ti botu in a tih bo zawnna tur kha a hre khawp a. Khawvelah chanchin tha an hril nak nak a, kum sanghnih tawp dawn lamah ram pilril takah Sap mimo hmangin min rawn zawng chhuak ta. Kum za lo nih meuh chuan Isua pawina min zawn dan tu Israel hnam bo kan nih thui kan ramah kan lo hmu ta a ni. Tin, Israel kan nih hre hauh. Kuma kum za tak meuh chu kan Zoram hi ka a tira kan thupui ang khan Pathian Eden a ni a, Pathian hian lirnghing leh tlangkang leh a cyclone leh tuilian khawlum khawvaw lutuk leh thlilum a thlaler thli vaivut thli lakah zawng zawng min humhim a, khawvela ruahtui thianghlim ber ram kan ni a, tlangram luiah pawh luite thianghlim ber Mizoram luiah hian lui thianghlim lo awm lo khawpa a vil ven la enkawl hnam kan ni a, hei hi kan lo thleng ta a ni. Tichuan Isua Krista pawh khan min tirtu duh zawng tih hi ka chawtui ber a ni. A tirtu chuan Israel hnam beram bo hnenah a ni a tirh. Tichuan zirtirte pawh kha Isua'n a tirh chhuah khan hetian a ti a ni, Zentel kawngah kal suh u, tin Samari hnam tin intluk tlanna Samaria khua reng rengah pawh lut suh. Israel hnam beram bo hnenah chuan lut zawk rawh u. Tin, Israel hnam beram bo hnena in luh chuan vanram chu a hnai ta tiin hril zel rawh u a ti. Vanram chu a hnai ta. Chu vanram chu Israel hnam beram bo te hnaihah a rawn chhawp hnai ta tihna a nih chu. Kalsawn lam a ni lo. Tin, Isua'n a zirtirte kha a zirtir tum kha kan ngaithla leh lawk ang a. A zirtirten Lalpa, hei, dan sawm thuthlunga kan lo awm tluk tluk laiin chanchin tha danglam min rawn zirtir a, tawngtai dan tur te pawh danglam ta daih mai. Tawngtai dan pawh kan thiam ta reng reng lo. Tawngtai dan min zirtir ve rawh. Johana pawn a zirtir te tawngtai dan a zirtir a ni an ti a. Isua'n tawngtai dan a zirtir a, Kan pa i thing zam rawh se, i ram lo thleng rawh se ti rawh u. Pathian ram hi kal sawn zawng a thlawk sawn zawng, vanram a kal zawngin dil lovin van i ram lo thleng rawh se ti rawh u. Pathian ram Pathian lal ram lo thleng turin dil turin min ti ta a ni. Chu chu Isuana a zirtir dan kum za meuh Zentel zunga kan lo kal hnu chuan kan lo harh chiang ta viau mai. Tunah hian han en ta vang vang ila Isua pawh khan min tirtu min tirh chhan ka lo kal chhan chu ram chanchin tha a ni. Kal pahin thlarau chhandamna Zentel te tan rinna avanga khawina thlarau chhandamna. Chumi zawhah chuan Israel te tan Israel te ropuina tur ram pek leh a nih avangin i ram lo thleng rawh se tiin tawngtai rawh a ti mai a ni. Chu chu a zirtirte hnenah pawh khan Pathian ram lo thleng turin a zirtir ngat ngat avangin van a lawn dawn pawh khan Lalpa tuna em ni Israel hnenah chuan ram i pek leh dawn an ti a. E Pa in ama thu chu a hun leh a hmun a sawi a ruat chu nangni lo hriat tur a ni lo ve, a ti mai a ni. Chu chu ram pek leh tur thui Isua pawh hian a sawi chiang viau mai. Hei vang hian kan ram thi tunah hian Israelna ding chhuak tura Pathian ina Isua Krista hmanga min zawnna hi thui tak kan lo kal tawh a, Hnam humhalh bik leh hnam enkawl bik kan ni vang vang tih hi a chiang khawp mai. Tunah chuan Zoramah pawh hei Israel hnam beram bo hnenah kalkawng chanchin tha Zentel thuthlung kan lo zo tan ta mek a, tunah chuan Israel chanchin tha ram pekna tur, ram lo thleng tur kan pa Davida ram Zoram pumpuina kum tina kan au tluk tluk thin hi Davida ram, Davida bawk te sim kan Zoram tun din a ni dawn a ni. Chu chu Israel te hnena ram pek hmasak chu tuna Jerusalem hlui Israel ram kan tih Palestinian ram lama mi khu Israel te hnenah Pathian ina Lalrama pek hmasak a rawn chenchilh kum 2000 lai dan sawm thu chunga ram thisen inthawina nena a rawn awmchilh tluk tluk kha a ni. Khutah ngei khuan a rawn tum leh ta Pathian chuan a hnam bo ta zawng turin mahse an lo duh lo an lo hai tak tak avangin awle Pathian ram pahnihna chu In hnenah pek a ni tawh lovang, in hnen ata laksak a ni ang a, ram hla takah nangmahni culture ang neite hnenah a rah chhuah turin pek a ni ang. Chu chu he Bible lehlin pawh hi The Book of Yehuah an tih, The Book of Yehuah an tia, chumi Bible-ah chuan Pathian lal ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, ram hla taka nangmahni anpui, in culture anpuite hnenah rah chhuah turin pek a ni ang tih kher a ni. Chu te chu keini hi ram hla taka rah chhuah tur hnam Pathian ruat kan ni a, chutah chuan pek kan ni dawn a ni. Awle, hei hi Kha kha remkhawm mai mai turin ka rawn phuah chuk lak tak tak deuh te pawh aniang, mahse remkhawm turin ka rawn siam a ni. Hei helaiah hian kha chen kha hei Mizoram Pathian Eden, Zoram Pathian Eden, a humhalh em em mai ram, a venhim em em mai ram chu hetian a Zawlnei Jeremia'n A rawn ti ta tlat mai a, thil awm mek hi awm tawh sa a, awm leh tur pawh awm tawh lo awm awm leh tur pawh awm tawh saw ha bawk kha a ni tiang hian tunah pawh hian hei kan ram chu hei chenin min humhal tawh mahse kan ram tlangau nu ho zawng zawng tlangau pawh hian warning min pe nasa mai a hei hi Bible ah ngei hian thil awm tawh a rawn sawi ta a ni. Zawlnei Jeremia'n a hnam thlan Israel te a lo sawi khum. Chuvainah kan ram hian kan lo hma bak ve ta reng mai. Hmana min humhimna kumkhua thin tlang kang te, lirnghing te, tuilian khawlum khawvawt leh a thlipui zawng zawng Pathian min humhalna lakah khan vawnah chuan Pathian hian Uanin min pe ve tlat tawh tih hi kan ram hriat ka duh a. Jeremia bung 18 chang sarih 11 ah chuan, Engtikah pawh hnam emaw ram emaw chungchang thuah ka pawt chhuak anga ka thiat anga ka ti thiam tiin lo sawi pawh ni ila, chu hnam chuan a chung thu ka sawi avanga a thil tha lo A hawisan chuan a chunga thil tha lo tih ka tum chu ka lam let ang. Tin engtikah pawh hnam emaw ram emaw chungchang thuah ka siam anga ka din ang tiin lo sawi pawh ni ila ka tawng ka chhuak ngai thla lova. Ka mithmua thil tha lo a tih chuan a tana thil tha tih ka tum chu ka lam let bawk ang. Chuvangin Juda mite leh Jerusalem-a chengte hnenah chuan Lalpa'n hetiang a ti a ni, Ngai teh u, in chungah thil tha lo ka suang tawh a, ka phiar mek cheu a ni. Mitinin an awm dan tha lo hawisan sela, in awm dan leh in thil tihte siam tha rawh u, va ti rawh tiin. Tunah hian kan ram hi kan in en a ngai khawp mai. Han in en vang vang ila kan Pathian chuan hun hnununga a din chhuah tir tur a hnam thlan Israel, Josefa leh Paulpui Israel kan nih chu kan hmu ngei mai. Ephraim a fatir a din chhuah tur malsawmna chikim a pek tura a ruat pawh kan ni tih kan hria. Mahse Mizoram in en ta ila Kan Zoram tlangau, kan zawlneite reng reng hnenah Lalpan warning a puan tir hi an en vang vang ila, Lalpa hian ka phiar ru mek cheu a ni a ti tlat mai a ni. Tunah hian Lalpan min phiar ru mek tih hi kan inhriat a ngai. Ka phiar ru mek cheu a ni. Michinin an awm dan tha lo hawisan sela, En teh mah u, kan ram hi Pathian phiar ruk mek kan ni lo thei lo. Heti khawpa kum za leih lawih tawh Kristianna hnuaiah kan awm a, tawngtai nasa ber hnam kan ni ang a, inkhawm tam ber hnam kan ni ang a, khawmpui ngah ber kan ni ang a, Pathian fakna hlasa tam ber kan ni ang. Nimahse chuti chung chuan an inentai la, corruption, Sum leh pai rinawm lohna hian heti em em maia kan hnam thingtlang khawkel khawr ber pawh hi he corruption rinawm lohna Pathian sum te chuan khawih tlak kan la ni reng reng lo. A tih hmasawn tlak, leilung hausakna la chhuak tlak pawh kan la ni lo. Kan zawlnei te chuan ban sawmnei hnuaia in awm chhung chuan in ram leilung hausakna hi in hai chhuah ka tlem ti lo ve tiin an hmu a ni. Ni e, ban sawmnei hnuaia kan awm chhung chu sawi loh. Ban sawmnei hnuaia pawh hian kan hnam kan rinawm loh dan em em hi sum kawl tlak kan ni lo a, thil tha nei tlak kan ni lo va. Chuvangin kan hnam chu tunah hian kan dan tha lo hi kan hawisan zel, kan kalsan a ngai, corruption kai rualna. Tin, kohhran a nih pawhin sual chhup kohhran kan ni deuh vek mai. Tin, Isua Krista ka ring ti theuh kohhran si hi heti em em a kohhran inngeih lo, inring lo kan nih ringawt mai pawh hi kan inhriatchian ngai a. Chuvangin kan kan Pathian ina min ti ang chiah hian kan ti a ngai ta a. Hei tunah kan Samuel-a bung thum chang 11 ah chuan tin Lalpa chuan Samuel-a hnena ngai te Israel ramah hian a hria apiang te beng a khing hnih hnih a Thawng zawng takin thil ka ti dawn a ni. Chu mi ni chuan a chhungkaw chungchang thu ka sawi zawng zawng chu a bul atangin a tawp thlengin Elia chungah ka ti dawn a ni. He khawina chanchin tha hi puithiam Elia te khan ziahin an lo chang tawh a. Mizoramah pawh hian hei kan kan rama Kristianna hian en ta vang vang ila inngeih ram reng reng Inngeih inngeih kohhran reng reng awm lo, inring kohhran reng reng awm lo. Chuvangin kan ram chu Pathianin Mizote beng tina zawng takin tlang au an rawn au ta sup sup mai a, hremna vuakna lo thleng tur hlir mai hi kan beng tina tu chu a lo ni ta reng mai ni. Chuvang chuan Pathianin a sawi tawk chiah khan Israel fate hnena Pathian ina lo sawi ta ang khan kan ramah pawhin a thleng vek a thleng dik ve ngei dawnin a chiang ta reng mai a. Heng zawng zawng hi kan ram hian kan in enchian a ngai khawp mai a. Ezekiel bung 20 pawh khan hei kan hma bak ran mai a ni. Ezekiel bung 20 chuan Aigupta ram thlalera In pa te ka bei ang takin nangni pawh ka bei ang cheu tih hi Lalpa Pathian chu chhuak a ni. Tin, tiang hnuaiah ka lak ka luh tir ang chu a, thuthlung khuah khirna hnuaiah. ka hruai lut ang che u, tin in zing ata mihel te leh ka chunga bawhchhetute chu ka thian fai anga an awmna ram atangin ka hruai chhuak anga Israel ramah chuan an lut tawp lo vang tichuan Lalpa chu ka ni tih an hria. Thlalera Lalpan min hmachhawn ang chiah khan tun hian Lalpan min hmachhawn leh ni tih hi a chiang ta em em mai. Amaherawh chu hei hi ka sawi duh, a tawp berna atan chuan ka thusawi kha a in a inkal pah a inchuk lak hle tih ka hria mahse a ngaithla thiam tan chuan ih inremkhawm thei mai ka ring a, a tawp erawh chuan kan hnam hi Pathian din chhuah tir tur Ephraim, Jakob-a man kawkalh malsawmna changtu Jeremia bung 31 changkua Ephraim chu ka fatir a ni, tia fatirte chanvo Pathian ro changtu bik tura Pathianin a ruahman rawh a ruahman Mizote kan nih avangin Mizoram hi tun hunah hian zawlnei zawna hunah kan lut a, Vaukhanna kan dawng nasa em em a kan hnam hian vaukhanna nasa tak kan dawng a. Chumi avang chuan he vaukhanna avang hian kan hnam hian Pathian hremna rapthlak tak tak hi chu tuar lovin a mi Israel kan nihna zarah Zana hun ang khan Pathian min vokhannaah hian kan Israel nihna hian kan harh dawn a ni, kan namiha kan harh mek a ni. Chuvang chuan nasa lutukin kan kan ram hi Lalpan min hrem dawn lo tih erawh chu hria ila, chhe khawp te, ram leilung repair harsa lutuk khawp te, siam that ngai lutuk khawp te chuan Lalpan min vaw lo ang. I a hnam thlan te kan nih tlat avangin, a siam that tur te kan nih tlat avangin Pathian hian i nasa lutuk chuan min khawih dawn lo a ni tih erawh chu inhmahna nei ila, a siam chhuah tur hnam kan nih tlat avangin chu chu phuai luai deuhin vawiin chu inrinlawkna em em pawh ka nei lem lo bawk a, kan sawi ni sela a sawi lutuk loh nan duh tawk mai ila a zawhna te a va ni leh Pupuia hnenah thu thu ni sela Pupuia kut a dah tawh mai ang a lo rem khawm ve tawh mai rawh u ngaithla tu ten. Aw e, a zawhna tur pawh awm lo a fiah a ngaihnawm ka a a inkal thelh viau intia mahsela inkal thelh leh han buai chuar a awm lo va. A fiah a, a ngaihnawm bawk e. A lawmawm lutuk e aw. Le le.